Pathian pawlin thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia, Mathai ziak bung 21 chang 12 atang hian kan chhiar anga chang 14 thleng hian Tin, Isua chu Pathian biakinah chuan a va lut a, biakina englo zuartute leh leitute zawng zawng chu a hnawt chhuak a. Tangka thlengtu ho dawhkan te leh thu ro zuar ho thutphat te pawh chu a nam thluk a nam thluk sak a. An hnenah, Ka in chu tawngtaina in an ti ang tih ziak a ni. Nangni erawh chuan suamhmangte pukah in siam zawk thin a ni, a ti a. Tin, Pathian biakinah chuan mitdel te leh kebai te a hnenah an lo kal a, anmahni chu a ti dam a. Chanchin tha Mathaia Mathai ziak lo chhiar leh ang. Bungriat chang 19 leh 20 Chanchin tha Mathai Bungriat chang 19 leh 20 Tin, lehkha ziaktu pakhat a lo kal a, a hnenah, Zirtirtu, i kalna apiangah ka zui ang che, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Sihal ten ku an nei a, chungleng sava te pawhin bu an nei a, mihring fapa erawh hi erawh hi chuan lu nghahna a nei lo, a ti a. Ni se. Dang. I lo chhiar leh ang. Korin khua mite hnen tirhkoh pawl lehkha thawn pahnihna bungruk chang 16 chauh hi milem te leh Pathian biak in pawhin enge inrem nan neih? Keini zawng Pathian nung biak in kan ni si. Pathianin anmahnia ka awm anga anmahnia ka leng bawk ang. Tin, an Pathian ka ni ang a, anni pawh ka mite an ni ang. A thu kan chhiar te Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah sermon te hlana tawngtai turin Pu Sizo Muanpuia i lo sawm ang. Pathian nen in tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i Bible-ah min hrilh a, khawvelah hian hreawm in awm thin. Nimahse thlamuang takin awm rawh kei khawvel ka ngam ta tiin min hrilh a. Lalpa mihring ina a dama bawhchhiatna atanga kan lo neih heng hlauhna te manganna te, rilru natna leh beidawnna zawng zawng te i tan chuan hnehsa leh ngamsa an ni a. Nimahse Lalpa nangmah ringtu ten Lalpa heng zawng zawng lakah nangmah zana hnehtu leh ngamtu kan nih theihna turin sual thil tih theihna zawng zawng chu Kraws thihna leh thaw leh na kal tlang a nangmah kan thlamuan theihna tura min hnehsak avangin hnenah kan lawm a lo tum kan hria che. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zanin a i thuchah kan ngaihthlak tur i kohhran ho tan nangin malsawm la, ringhlel te tan rinna min siamsak la. Lalpa ka speaker ngei pawh thlarau thianghlim mai awmpui a, amah ni lo, amah awm Krista khan zaninah thu rawn sawi leh ang che. Sermon te kut hnuah kan Lalpa Isua min rawn kawl tir e. Amen. Le zan inah Kan thupui atana kan thlan chhuah chu ka pa in su tawngtaina in an ti ang tih hmangin thuchah sawi kan tum a ni. Enge ni kan tih chuan thuthlung hluiah temple ah Lal Isua lut dawn a tah chuan Pathian biakna inah khan thu ro te an lo zuar a, tangka te an lo thleng a. Lal Isuan an hmuh kha a thin a rim hle a, chuvang chuan. Hruihrualin a vaw chhuak a, Ka pa in chu tawngtaina in an ti ang, nangnin suam hmangte puk a insiam si a, a ti a ni. Chumi chanchina chu tuna kan thupui tur a chu a ni. Engvang nge kan tih chuan thuthlung hlui hunah khan temple kha Thuthlung hluia Israel mipuiten natna tuar te, kebai te, piangsual te, phar te, sual vanga hliam tawk te an damna turin puithiam ten Pathian an biak pawhna hmun a ni. A awmzia kan sawi lawk anga thuthlung hlui temple kha puithiam Te, thuneihna leh ropuina tur ni lovin, Pathian fate Israel te kebai leh piangsual leh na tuar, sual bawia tang te thil tisual te tana Pathian an biak pawhna hmun tur tawngtaina in tur a ni. Chumi atana Pathian a siam chu a ni. Mahse, chutiang chuan ni lovin, Thawhlawng Luipui thiamte intilal leh intithunei takin kha temple-ah khan ro an rel a, inthawina beram leh kel te bawk te an rawn lak pawhin puithiamten sumdawn nan a lo hmangin tlema a hmelhem deuh kha Bible-in a duh lo va, a hmelhem lo chung chung pawh a hmelhem an ti a, tlawm deuhin pawisa an leisak a. Tichuan, va kal leh ula, in beram, in kel hi in thawi nan a tlak lo ve. Chuvang chuan a dang va lei leh ru an ti a, mi rethei te an rum vawng vawng a ni. To taka beram emaw kel emaw an va lei leh ngai a. Tin, chutiang chuan puithiamte nena inlungrualin tangka thlengtute leh thu ro zuartute, Kha temple compound ah khan in awm tirin in link in ti tawh mai ang. Chutiang chuan sumdawnna atan temple khan lo hmang a ni. Chumi avang chuan Lal Isua a thin a rim hle a, Ezekiel-a phei chuan hei hi rawn sawi langin, Ka mite ka beram te chu tlang tin leh mual tinah an vak darh a, an ke hliak beram pute an tuam dam lo va, An zawng lo va, chingne seh atan an kalsan a. Berampu, Beramte hmangaih lo, Berampu mahni inchawmte chu ka do a ni. Berampu Lalpan Berampu tha ka mite tan a pe dawn a ni tih a lo sawi a ni. Chu thuthlung hlui rawngbawlna kha a ni. Tichuan. Chu chu enge a pawimawhna kan tih chuan zaninah hian hei camping follow up a nia ka thusawi hi ah youtube lamah te dah chhuah a ni bawk a. Kohhran chhungkua tan chauh ni lo, sawi zau deuh hlek ka duh a. Tun hunah pawh hian kan ram dinhmunah pawh hian ka ngaihtuahna awm chu Pathianin Kohhran thianghlim min pe a, chu Kohhran chu mi fel awmkhawmna tur a ni lo va, Misual leh harsatna nei thinlungna leh chiau vawng vawng te dam tlanna tura Lalpa din a ni. Chu chu pakhatna atan. Chu chu a nih avangin zan inah pawh hian Kohhran hi a hmasain Pathian rawngbawltu ten kan biak pawh a, Hetah kan member hla zawk leh hliam tawk te inah Lalpa kan biak pawh pui a, an thinlung ngui leh chau te a rawn harh lehna tur hmun atana Lalpan min pek a ni. Chu chu kan rilruah lo awm leh sela. Chutih mek lai chuan Tunlai kan ramah hian a nih leh unaute aw, heng mi hla kan tih te leh Harsatna tawk leh mi mang ang te, rilru na ngawih ngawih a rum te hian rawngbawltu rual te ah hian damna an hmu tak tak em tih hi ngaihtuah chhian a pawimawh ta hle in ka hria. Hei hi a pawimawh hle mai a. Sunday School zirtirtu a min ruat ve hlim khan ka tlaivar zak a. Rawngbawlna hi a mai mai lo a ni tih hi ka hre si a. Sunday School ah chuan hei zir zirlai kha lehkhabu ziaktu ina an ziah ang ang kha kan zirtir a ni mai a. Contribution thui lutuk pawh neih vak chi lo va, ih a kalphung a nei ve a Sunday School chuan mahni awn uat a duh duh a tih chi pawh a ni lo va. Chungah chuan Pathianin mi pakhat tal Sunday School rawn kal a, nun hahchawlh nan emaw Lalpan ka aw pakhat tal a, a lo hman a thinlung ngui leh chau ten rilru hahdamna an lo chan theihna tur a nih loh chuan Lalpa he rawngbâwl hna hi ka thawk ngam lo a ti. Chu chu Pathian hian rawngbâwl hna hi a serious em em mai a, a la thu tak em em mai a ni. Chulaiah chuan ka rilru a lian em em mai chu. Tun ang lai khawvelah pawh hian he Pathian ina rawngbâwl hna min pekah hian miten keimahnia damna an hmu nge an hnarah hian kan lo khawng ang tih hi ngaihtuah tham awm tak meuh meuh a ni. Lal Isua'n mi lak khawmpui lo chuan a ti darh a ni, a ti a. Rawngbawlna pawi ber chu tih darh rawngbawlna thawh hi a pawi ber a, chung lamah mark a hmuh theih tawh lo a ni. Mosia kha ropui ka ti em em mai chu. Hei biakbuk te thlaler an han siam a, mahse a nua miten an man thiam tawh lo va, Mosia nun hi chu ropui hi ka ti em em. A hruai mipuite hian duh duh khan an kai hruai a, chutah chuan a hruaite kha an nawi hle mai a. Mahse, a hruaite an nawi avang khan Mosia hian vawi khat mah a hmingchhiat phah lo a ni. A hruaite an nawi em avang khan khati khawpa mi nawi hruai thei a nih avang khan Mosia chu hruaitu ropui tih a lo ni ta a ni tih kan hmu a ni. Zan inah chu chu kan ngaihtuahna lo awm se la, hei rawngbâwl hna hi Pathianin min pe a, a nihna takah chuan rawngbâwl hna hi Title emaw Mizo in kan ti ta hi a pawi hle a ni. Hei rawngbawltu tih a lo lehlin a ni a, a sap tawngah chuan servant tih chhiahhlawh tih a ni a, a Hebraiah chuan sorat tih a ni a. Chuvang chuan rawngbawltu tih hi title a ni miah lo a ni, chhiahhlawh hna a ni a. Chuvang chuan tun hunah hian Pathian ina min pek Kohhran chhungkua hi unaute u zan inah hian keimahni atang hian miten damna an chang nge? KTP hruaitu-ah, Pavalai hruaitu-ah, Kohhran hmeichhia pawh lo ni sela, Zainain unaute u kan ngaihtuah chian tur a chu. E, he biakinn hi tawngtaina in a ni, Pathian biak pawhna in a ni, an tih ngei theihna turin unaute u zan inah hian kan insiam thar a va ngai leh zual em. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi a pawimawh tak tak a ni. Unaute u, hei hi kan hriat chian a pawimawh hle mai a. Vaphai upa tlanga a kan sawi lang lawk anga a lo la en ve leh turah chuan ka ngai a, a sawi hi ka hre thin a, Thangte, Pathian duh dan ber chu mite hlim taka siam hi a ni ber mai a ti a, hei hi a ka ka ngaihtuah hian a lut nasa em em mai a. Aw a ti a, an chair te rere hi in va han tha tak em, Pathian bia in rawn kal hi in va mawi em a ti a. A ti dup a dup mai a, chulai chu kan sawi lan duh a chu zaninah khatiang kha tih vek tur tihna lam chu a ni mauh lo, kha kha a example ka sawina mai a nia. Ka sawi duh lai taka chu zaninah hian Pathianin a tum chu tawngtaina in mimang ang te ina an lo kal pawh a, e Ka haw leh chu ka kal lam kha ka pik teh luan e, ka thaw ve nga huai mai. Tine an zinga rawngbâwl hi a nuam, a pavalai zinga tel hi a nuam. Ie, khawvel lam hi ka ngai tawh lo, KGP an zinga tel hi a nuam. Ie, va kal mah ila, min lo bia a, min lo welcome a, an zinga tel hi a va nuam tak em. Mi sual te leh mi bawlhhlawh te pawh hi min en hrang lo reng reng an tih theihna turin ka pa in hi tawngtaina inah i siam ang u. Lalpa vawkin awm rawh se. Chu chu tawngtaina in Pathian biak pawhna in mite damna tur a ni tih hi kan ngaihtuah chin a pawimawh hle kan rawngbâwl hna a. Chutiang chuan zan inah hei hi pakhatna atan kan sawi duh a ni. A dawt leh tuah chuan Thuthlung hluiah chuan Pathian in kha temple a ni deuh bik a. Amaherawhchu Thuthlung tharah chuan Pathian in chu nangmahni in ni e a rawn ti ta dawt mai a. A pawimawh lai ber chu Pathian in a tih keimahnia hi Pathian in Pathian lalna thuthlung hlui biak bukah khan Skyna chhumpui a rawn zing a, Pathian rorelna a ni a, tah chuan Pathian a lal ber a ni. Chu chu a zah pawh an zah a. Puithiam lal ber chauh kha kum khatah hmun thianghlim berah phei chuan vawi khat chauh a lut thei a. Kha khan hmun thianghlim ber, hmun thianghlim biak buk tawn tir thlarau rilru taksa pathum a lo ni a. A biak buk sak dan pawh kha a inang chiah a, hmun thum a lo ni a. Chutah tak chuan kan sawi lan duh a chu, chu biak bukah chuan Pathian a thu ber a ni. Chutiang chiah chuan zan inah hian ka pa in su chawngchaina in a niang a ti ang. Huatna emaw, khakna a ni emaw, tauhna a ni emaw, iksikna a ni emaw, chapona a ni emaw, intivei a ni emaw, chutiang tur ni lovin mahni ina thu kan neih ve tawh lohna, Lalpa chauhin thu a neihna, ka peih chin a rawngbâwl pawh ni lo, ka châk chin a rawngbâwl pawh ni lo, vawiin unautu ka phur chinah ṭhatna pawh ni lo, ka nunina ka duh loh pawha thu ka neih ve ngam tawh lohna, Pathian chauhin a thu a neihna pawm hlawm in atan Lalpan min siam ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu zainah hian kan hriatfiah pawimawh hle mai a. Chuvang chuan tunah hian ah min lo hrethiam lawk ula, hei ka ka zia chu khawvela ka tlan lai pawhin khawvel ah ka tlan tawp a. Tlan tawp kha ni mai. Ko khawvel thanga Murlen a mi, Murlen khua kan nia, ka pa hi Murlen a nia. Tichuan a rawn zin a, ka sual lai khan thla khat, thla thum kan inah cham a, a rawn thleng tih ka hre lo reng reng, harh lai ka nei lo, harh mumal ka nei lo. Tin, Pathian thu ka tih dawn pawh hian tih ve mai mai ka duh lo va, chuvang chuan tih ve mai mai ai chuan tih tak tak kha ka duh a ni. Chuvang chuan thil han tih pawh hian kan sawi ang khan hmanzan nizan pawh motor in kan in lamah kan va phei leh zuai a, inkhawm banah khan. A zet mai ka tawng leh a motor ah chungah pawh chuan ka mizia a lo lang leh thin mahse vawiin ka sawi lawn duh a chu engati nge huat zawng pawh hi ka nei ve ngei zawng pawh ka nei ve an lakah hian Tlawm hmasa zawk se tih hi ka nei thei lo reng reng. Keimah ah hian keimah ni lo thuneitu a awm tawh. Lalpa fakin a mawh se. Hei hi ka in a ni tawh lo, ama in a ni tawh. Lalpa fakin awm rawh se. Hei hi kan in a ni lo, ama in a ni tawh a. Chuvang chuan a lal berna tur leh a thuneihna tur a ni tawh a. Chuvang chuan zaninah hian unaute u, I nunah hian nangmah hi e, nangmah hi i pa an ti ang che nge, i ropui an ti ang che nge, e, engtin nge an ti ang che? Amah sawn en rawh, amah a thu tawh lo. En rawh, amahah sawn amah aia thu a awm, amah aia lal a awm tawh zawk tih hi min hmu ang tih hi ngaihtuah tham a awm a ni. Chu chu zainah hian kan rilru a lo awm sel a. Chuvang chuan Pathian thuin engtin nge tih kan tih chuan he in hi tawngtaina in an ti lo. Tangka thlengtute, thu ro zuartute nangnin in lo awm a tia Isuan a nam thlu ta a nih kha. Chutiang chiah chuan kan sawi zau leh lawk anga rawngbawlna pawh hian tangka thlengna tur a ni lo. Mi mit mei vena tute emaw tih lawm tuma chet kawlna tur a ni lo he in hi. Pathian lal berna tur a ni tawp mai. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian lal berna tur a ni tawp mai ni. Kan thiante pawh an lal tur a ni lo. Min hmangaihtute pawh an lal tur a ni lo. Isua hi lal ber tur a ni tawp. Hallelujah, Pathian fakin awm rawh se. Isua lal berna tur a ni tawp mai. A nihna takah chuan i thlarau lamah hian min hmangaihtu tute hi an hnawksak. Min fuihpawrh, min fuihpawrh a. Min hmangaihtu apiangte hi thiante nen inrem lo turin min siam a. Vawinia hian min hmangaihtu eng ang pawh ni sela, Lal Isua lalna dal tur a nih chuan heng hi an hnawk vek a ni. Isua lal berna nun atan Lalpan he nun hi a siam tawh a ni. Chuvang chuan Isua a lalna tur a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a. Hei mak em em mai chu. Speaker kan nia kan han haw a, Speaker nih na i chhawm mai hi awl khawp mai a, inchhungah hian ho nei vek hi kan ni ve a, ho nei vek hi kan ni ve Speaker ho chu, chutiang chuan mahni inchhungah hian chhawm mai hotupa emaw intih mai a awl khawp mai a, mahse zalina ka sawi lan duh a chu hei hi a ni. Camping ah khan kan sawi tawh a, camp ah kan la sawi leh dawn a, zaina ka sawi turah hian ka rilru a lian ber mai chu hotupa kan inchhungah thu ka nei a, ka nupui chunga thu neih ka tum lutuk apiang hian thlarau thianghlim ka dal a, tin thu ka nei apiang hian ka intithiam lo, keimah ka thu loh nia Lalpa thu nia piangah chhungkua nuam. Hei hi zan inah kan ngaihtuah chian a pawimawh hle. Nu ber pawh a ni tho. Nu ber chhungkua an thu viauna inchhung a nuam tak tak ngai lo. Lalpa lal berna, Lalpa pa ber hian ka dal che em? Nu ber hian ka dal che em? A chang chuan fate han tih fak duh lek lek hi ka nei. Mahse Lalpa nang ai ka hmanhmawh em? Nang ai ka lo inti thu em? Ah, min lo hrethiam lawk ula, testimony sawi loh theih lova ka pian thar dawn laiah hian kan in atang hian ruihhlo ti thin ka nih avangin ka chhuak a, thla thum ka rawl bo va, ka rawl bo dawn hian ka pa hnenah pawisa ka dil a, ka pa in min pe a, aw i duh duhna ka lang che, hei leh chen hi siam that ka tum che i thei lova, i duh duhna va ka lang che i chungah thu ka nei lo. Nizanah ka tawngtai emaw ka ta ka lo inti ta lutuk sia. Chuvang chuan ka lo inti thuh lutuk a, Lalpa ka lo dal a ni. I thih leh i va thiang a, ama tai nia. I awm awmin va awm rawh. Ka tai ni lo. A ti ta hmak mai a. Thla thum ka va rawl a. Thla tawpah haw ka duh a, ka piang thar chu ni zum der. Ka pa kha lo thu lutuk a lo dal alawm. Lal Isua lalna chhungkua ah pa ber an thu chuan maw Lal Isua lalna chhungkua ni lo, nu ber an thu chuan Zaina hian Pathian a che thei lo. Kan dal tlat mai ni keimahni hian. Chuvang chuan fate pawhin kan inti nei duh lutuk. He in hi maw tawngtaina in Lalpa thu ber na ni Lalpa fuih rawm rawh se. Hei thlarau mi nia vang hian thu deuh hi awl deuh mai nia. Thlarau mi nih avangin thu deuh hi awl deuh mai a nia. Mahse, thlarau mite kan thu lutuk a, kan chakna mang te an beih leh vak mai hi awl khawp mai a, thahnem kan ngai ropui mai si a, chutianga kan thu viau chuan Lalpa hi a che thei lo reng a reng a, kan ta i kan a Zainah hian unaute aw, kan thu lo, kan fate pawh hi kan ta a ni lo. Lal Isua hi Lal a ber a ni tih hi kan chhiatna hmunah Lalpa a che mai zel. A ma khawp mai. Helai hi ka unau fate ah pawh ka hmu a, umm a hma chuan mi khauh ngang hi ka nia. Hei mi ben mai ching te hi ka nei a, mi khaw ka beng mai ang che han tih mai te hi, hei mi kut thlak mai te pawh hi ching te ka nei a, ka mi zia hi. Mahse chutiang anga ka chakna ka ṭan chhung chuan Lalpa hi a che lo reng a reng a. Tin, chhungril lamah hian ka theihna a hmanga ka beih chhung chu Lalpa a che lo. Pathian thu ber nah chauh Pathian hi a inrawlh duh a ni. Mak deuh a sen zep tha pawh kha. An piang kha a unau ten nuhran fa nia vang khan ro kha a chuang tih an hlau va, nang chu i rena a fai ni chuti kha tian tian hnawt chhuak daih mai a Jeptha kha. Chutah chuan an rawn hnawt chhuak kha Ammon ho te an rawn beih leh ta si a, Jeptha unau te kha an va sawm leh a. Lo pui min rawn pui rawh, rawn kal rawh, an ti an va au a. Jeptha chuan, Engtin nge a ti? In zingah ka thu ber dawn loh chuan ka pui lo vang cheu, a ti. In zingah hotu a ka awm a, ka thu ber dawn loh chuan ka pui lo vang cheu, a ti a ni. A mak khawp mai unaute u zainah pawhin hei, Kohhran kal leh zel tur te, chhungkaw kal zel turah te hian Pathian thuneihna, Lal Isua lal berna a kan intuk luh mai hian Lalpa a che mai dawn, Lalpa fakin awm rawh se. Chutiang chiah chuan hei Pathian thuna Pathian hi kan Pavalai Committee member ho hi chu anmahniin Pathian hi a thu a ni aw an tih chuan Pavalai hi an rawn hnaih chak chak mai dawn a, tin KTP pawh e khai committee member a group committee member a ani lo pawn branch committee member a hian Lal Isua hi a thu asin anmahnin thu an nei ngam tawh lo min an tih phawt chuan Lalpa ropuina a lo lang leh mai dawn. Chutiang chuan Pathian hi a thu lohna a che duh tak tak lo, a thu berna chauh Lalpa a che thin. Zainah kan ngaihtuah che a van pawimawh tak. Haw leh ula, in inchhungah pawh in thuneihna kha hlip thla vek ro. In lalna leh thuneihna kha hlip thla vek ula. Naupan lain khawmpuiah kan sa kan sa. Tu in pawh i chenna chu rap in chhawlbu pawh ni se kan ti a maw? Chuvang chuan unaute u zan inah hei kan ngaihtuah chin a pawimawh hle mai ang. Nu kan fel a kan tha, pa kan fel a kan tha, thil tha kan duh lutuk na lama kan fate nena kan intauhna ah te kan in an thlarau lam nun kan intauh khaw loh zo vek a, thu kan nei lutuk a, Lalpa thu neihna, Lalpa lalna hi kian thiam ila, Pathian a lal phawt chuan Pa ber nu bera a lal phawt chuan Lalpa hian chet hun a la nei ngei ngei dawn. Hallelujah Pathian fakin awm rawh se. Mihring hi Lalpan a hnawl a ni tawp mai. A hnawl han ti tawp ila kan tih ve a pawm lo lam chu a ni hauh lo. A pawm dan chu Amah dah lal thiam thil tih hi a pawm maw? Amah dah thu tiam thil tih hi a pawm. Engmah ti lo ringawt kha Lalpan a duh tihna lam a ni lo. Amah dah lal a, nang lo chu Lalpa, lal dang an awm lo tih nun hi Lalpa duh zawng a ni. Le, chu chu kan rilruah lo awm leh sela, hei a pawimawh hle a ni. Tin, dawt leh chuan. Helaiah hian enge kan hmuh kan tih chuan engkimah hian Bible in min kawhhmuh a, hei he tlangval pakhat pawh hian Lalpa eh ka zui ang che an ti a ni, an ti phawt a, i kalna apiang ka zui ang che tih a sawi thui khawp mai leh nghal a, Lal Isua engtin nge tih kha a hre chiang lutuk kha pa rilru kha a Lal He tlangval pa zawhna dilna hi a chhang leh miah lo. Mi tawng ang ang a chhang ngai lo ka tih kha. An rilru a chhang thin ka tih kha. Lal Isua in lawyer ukil fing lutuk mai a nia. Lalpa i kalna apiang ka zui ang che a ti a. Sihal te an kuan nei, chungleng sava te an kuan nei, mihring fapa chu lunghana hmun a nei lo ti leh daih mai a ni. Awmzia chu maw mi zui i tum a. Chungleng sava ten bu an nei tih kha hetia sava tak tak a sawina lam kha a maw kan lo tiang tih ka hlau va, sihal hetah tak tak kha amah in lunghahna hmun nei lo, a nu pawh Maria pa Joseph-a in leh lo nei alawm an ni, lunghahna hmun lei lunga nei alawm maw, hei tunah pawh khan kan SARS-a ah i khatih laia mistiri carpenter hlawh kha dinari hnih a ni a, tichuan. US dollar vaibel chhe kua leh tih a ni. Tuna a chhut chuan a hlawh kha chuti viau chuan a chhe zawk zawk lo a ni. Vawiinah khan kan chhut a, an hlawh zat kha tichuan chuti taka Lal Isua te hi harsa chhe zawk zawk chu an ni dawn lo tih a chiang reng a ni. Leilungah chuan inngahna hmun a nei a ni. Isua sawi tum zawk saw maw, kha tlangval i thinlungah khan Sihal a phakar, sava eng sawina nge kan tih chuan hei sihal chu a phakar a, pasal tha ten kap mahse an a tlu a thiam aw an tih lai hianin a tho deuh a tlan chhe daih zel a, mi bum a thiam sihal chuan an ti thin sakap tute hian. Chutiang chuan sihal chu helaia phakar te, duham te maw mi tlawn thiam te hetah mipui lamah pawh ka sawi lang duh a, KTP-ah pawh ni se, nu hovah pawh ni se, pavalai pawh ni se. Tute emaw he ti laia lam chang siam reng renga thil ti thiam te kha awm ve thei a ni. Chung zawng zawngah chuan phakar chalak kha mihringa taka rawngbawlna hian rawng a bawl thei. Chu chu i kan sawi lan duh chu a ni. Sava tih chu enge kan tih chuan sava chu Lal Isua'n buh chi theh khin tu a sawi a, buh chi theh tu theh khin tu a then kawng tunga tla a, sava te an chhar zo a ti. Sava chu diabola a ni a ti. Maw? Sava zawng zawng hi diabola tihna a ni lo. Lal Isua'n diabola sawi nan sava hmang, thlarau thilim sawi nan thu ro leh mupui Bible-ah kan hmu a ni. Tichuan, tah hian chungleng sava ten bu an nei. Tlangval, khawvel thil leh i ropuina, i hlawkna tur mai mai a mi zui a nih kha. Keimah hian i thinlungah hmun ka chang lo, a ti a ni. A chiang alawm chu veleh a sawi zo chiah a, Lal Isua'n a sawi zo chiah, Ngawi rawh, ka pa mi vui tir zet rawh, a ti leh daih. Phakar zia kha i lo phem. Lalpa i kalna apiang ka zui ang che, a ti a. A ti zo chiah Isua'n, Chungleng sava ten kuan nei, sial ten kuan nei, mihring fawh erawh chu lunghahna hmun a nei lo, a ti a. Khatiang ang chu kha chu peih leh lo a ni ang chu, a hrethiam hek lo. Lalpa ngawi rawh, ka pa mi vui thil zet rawh ti leh daih a nia. A phakar zia kha chumi rilru kha Isua'n a hmu lawk sa vek. Chuvang chuan Isua'n a sawi tuma chu tlangval i thinlungah hian Sihal te leh Sawngleng sava ten buan nei. Khawvel thil in hmun a chang. Mahse keiman lalna ka chang lo a tihna a ni. Chutiang chiah chuan unaute u zan inah hian kan nunah hian tunge lal, lal luri te, lal ropuia te, lal fela te, lal tha te, lal thiami te, lal inpe te hi zan inah hian chhiat vek ila. Isua chauh kan nunah lo lal ber rawh se, Lalpa kan rawh se. Chuta chang chiah chuan unaute u, he nun tak tak hi a takin kan sang ang a, Lalpa kan nunah ropui ang tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan helai hi ka in chu tawngtaina in an ti ang, a ti a ni, ka pa ka in chu tawngtaina in an ti ang. Pathian biak pawhna in, Pathian lal berna in ni turin zainah hian Pathianin min ko a ni tih hi kan ken a pawimawh hle a. Chuvang chuan eng pawh ni se Pathian hi han lal phawt mai se la, a bak zawng hi chu engkim petu a nia, engkim neitu a nia, min ngaihtuah dawn chiang lutuk a. Chuvang chuan tunah hian engtin nge min hmuh? Hei pavalai te pawh hi kan faten Sakei hlauh hian min hlau tih hlauhawm deuh mai a nia. Sakei hlauhin min hlau vang nge a pa a a pa ni lo lal dang awm hian hmu tawh ang tih kha ngaihtuah sen a pawimawh hle a ni. Tunge lal a ka pa hian a nunah thu a nei lo. Lal Isua'n thu a nei a ni tih tak tak nunah hi zan inah kan rilru ah lo awm sela. Chuvang chuan Lal Isua lalna ni turin ka rawh u he in hi tawngtaina in. Inbumna in ni lovin. He in hi tawngtaina in a ni em? Mi relna in ni lovin tawngtaina in a ni em? Mi chhiatna sawina in ni lovin tawngtaina in a ni em? Mi chhiatna ka sawi thei tawh lo. A chhan chu Isua lalna in a ni ta. Hallelujah Lalpa fak i ram rawh se. I han ti theuh ila a va nuam dawn em? Hei chu min Lalpan kan tawng ngaimawh lo se a ropuina tur chauh ni sela. Ka kal laia an rik hulh hulh tak hi ka hre lo. Mahse chi min tuh tir hi a tiak ngei ngei lo. Hallelujah Lalpa fak i ram rawh se. Chu chi chu lo thang lian se tih hi ka duh ber a ni. Chuvang chuan zaninah pawh hian hei hi vawi chu nilengin ka tawngtai a, ka tawngtaina hei a lo thleng a ni. Kan ramah hian tuin nge min ti chhia? Kohhran pawhin min ti chhetu chu pawn lam mir ni lo. Unaute u, inkhawm thinte nuna Lalpa lal lo lutuk hi a ni. Lalpa lal lo lutuk hian min ti chhia a ni. Chuvang chuan zaninah hian mi chungchang ai Isua lal rawh se. Mi chanchin ai Isua lal rawh se. Chuvang chuan Isua lalna a nih phawt chuan tunge Lalpa tlangah chho vang a, a hmun thianghlimah tunge ding ang? Kut fai leh thinlung thianghlim neih mi, a bum tuma chhe chham ngai lo mi, a rilru engmah lo mai mai lama dah ngai lo mi chuatin Chuvang chuan zainah hian zainah hian Pathian thuina min kawh hmuh chu hei hi a ni. Keini pawi unaute u, he kohhranah hian, he rawngbawlnaah hian unaute u, ka lo lal lutuk a nih chuan ka khiang ang, lo lal tawh ang che. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Ka nunah hian Lalpa nangmah lo lal tawh ang che. Aw, ka duh dan a lo lal lutuk em? Ka chak zawng a lo lal em? Eh, engtin nge niang? Mi chanchin te a lo lal em? Tiang kha kan ngaihtuahna awm se la, chuvang chuan Isua lalna tak tak kan nih chuan a lal ram a zau zel dawn keimah nia. Pathian ram te hi sawtah vanin a tum lo, hetah tho hian a nia, ka pa in chu chawngchai daih a ti ang. Chuvang chuan hei hi Isua lalna tur a ni. Thikna te, khakna te, heng zung zawng zawng hi Zaivunaute u, Pathian lalna ah chuan an awm thei lo. Pathian a lal lovang a thangte a duh dan hi a lal ang tih ka hlau ber. Miten min tih pawh hian tih ve let ve hi ka chak lo a ni lo. Amaherawhchu Isua a lal lovang tih hi a hlauhawm ber a. Isua lalna ah chuan engmahin a dawl ngai lo, Lalpan a ropuina a tarlang ngei ngei. Chuvang chuan tunah pawh hian Inkhawm peih lo thatchhia ka duh dan ka dah lo chuan thu a sawi teuh theih, a ti ti theuh theih Pathian thu pawh. Mahse unau te uzal inah hian ka duh dan a lal lova, lal hnuaia kan kun chuan e engmah hi kan thu awm ve lo, lal ina tih dan ang anga phet sek a ni mai. Chuvang chuan thuneihna pakhat mah kan nei lova, Isua lal a hnuaiah Unaute u zat inah hian i awm teng u. Lalpa, heti i ti a tih kha hman ah khan i naupan laia i thu lo beh an tih mi kha, i thu lo beh sawh te tih mi kha, khatiang kha mai mai kha kan nia. Chumi lal a ber hnuaiah chuan ka thu lo Lalpa ka inkhawm ang e. Ka thu lo Lalpa ka ngawi ang e. Ka thu lo Lalpa, mi chungchang sawi chak mai la ka sawi tawh lo vang e. Nangmah in a ni hei, Lalpa fak rawh rawh se. E hei nangmah in a ni, hei in a ni, tawngtaina in a ni. Lalpa, ka nunah hian thu neih i phal tawh lo, nangmah lo la ber ang che. Tih a nih phawt chuan maw? Engvang hian min hman lo vang, engvang min awmpui lo vang. A zan hei hi a ni. Hei phone pawh a ti anga follow up a nih bawk a, team tan pawh ka sawi tel ni se. Social media in lut a, in scroll anga a rawn lang zawt zawt mai dawn. Aw, en chak a la bo dawn lo. Ka thu tawh lo Lalpa, nangmah lo la lang che. A dang vek. Isua lalna chuan maw thil dang hi an che thei lo tawp mai ni. Chuvang chuan Isua lal a hma kha ro i kun teh u. Chhandamtu atan chauh ni lo hian he in hi tawngtaina in a lalna in atan i siam ang u. Tichuan, kan chhungkua nuam anga, kohhran a nuam anga, ka nun hi a zangkhai anga, a hrisel anga, a nuam dawn a ni. Pathian a lal loh hian a lo hrehawm ber zawk alawm. Thil dang kan dah lal hian kan lo hah mai mai hi a lo nia. Lalpa lalna ah hah a awm tak tak thei lo. A thu kan sawi te. Lalpan kan za tan malsawm rawh se.